Milar ni a khovel huap entertainment industry lian ber mai Hollywood huang chunga telve hi ichak ve chinem sumle pai man sen lo neya ming chat le larna nei bok designer thuam nomoi ber ne na red carpet zote min ngai sanga kan hoilam lam hoi tu fans mi makta dwai tam takte nen chutiang nun mangchak lo mishing chu kanom om lo sin ma se tun chum video a chuan Hollywood chungchanga thuruk makle dangdai tak nia an soite chu karon soi chong vele dona atop thlengin min lo thil sakle ngei don nia internet website changchanga kan lo mu chin milar te thalak tam jok pon vela an kal lai te le anin rin lo lai mel deuh thleng te po hian an vanalin an va fu chin em anin ring lo lai mai po hetiang ani chuan ti in kan lo suang to ru neu chinem an mu lo kara kil khata changa an thla lo me saktu paparazzi hau hian an methiam ve reng nge ni a anni hau hian thla lak sak mek anni ti hi in sheru kiawin an lo in ring ru el reng jok ti hi zon om thei takani maktak main photographer tam takte soidan chuan celeb enge mozat te hian an thla me saktu tur personal paparazzo an nei chini in an soi an choi zel dan chuan celeb tam takte chuan chutiang chuan paparazzi tak ni lo anin ring lo lem lai thla te me sakturin an ruaya an kalna tur mun le hunte shil zelin anni chuan thla an lo lak sakta china ti chuan heng thalak te hi magazine ho hna shal anni ma in photoshop mangin an chei moya an ti danglam le fe a soisel tur om to lo ta mo tia chia tlang zar ani chin thu an soyani tin hetiang ti chin zinga langsar ber mai ni an soi bok chu Kim Kardashian hi ani mai ba ka hian u naw ti ho po hian hetiang paparazzo hi an nei ve in arin om thawa achan chu an thalak tam jok te hi rem lova lotin ve sa soyetan chuan amoyin adik fal chin big ma ani chu wangin keini in ring lo der ve ngot ai chuan an lo fu lo thei lo ani actress le actor tam takte chuan thataka ani dan tur ang thlapa an chan chwa theinan dan phal lo an ti chin nia soi ani lemchan lama mi khwa lo tak shanglui actor Dennis Quaid chuan star lian tham tak ani ma dai to achang khan rui lo cocaine ngol a ve dei to thu a soi alar chwa tak ma movie te naw le role te naw jok play ya lema chan hun lai dai to achang khan ani dan tur anga a role play tur achan chwa theinan rui lo ati thu le star ani me nu phei chuan angol a ve der to thu a soi zel na chuan rui lo chu Alice Star Housing a po alar le a lemchan na in a kentel ve pakhat ang mai ani ati hial kan gana in Bollywood chungchang a soinen po Hollywood hi a local sangwak big lawa ang ma se soitu hi shanglui actor ani a tun hnai hian enge mo a nang ni a zong chuan ni lo ma se khoi lai emo a chuan he system hi lapai lova aruka movie channa hmuna rui lo phal rai na hi ala om ngei chuan arin om le bokani Hollywood chunga mi chen khate hian mi nga event lo nan ba ka lar an du luata ti she an nei vak lo chuwang chuan entertainment khuvela an thom ti dai mai lo nan le mi anin nga event tir nan chuan lem chete han chan zeute an ni lo dan da ya han om zoi she lo te po an om nuk an ming mer chuan soilo ma ila ma se heng publicity stan anti hi athleng zeu ti chu conventional thawin karinga a chezong ani emo a chazong ani emo mi in an shiata an nga ivena an lar pha nan chuan poisak an nei lutuk lo chin ani Hollywood ta cheta chin abik takin achang tunu le achang tu pa te a hian taksa thau lian ner nur choi tui mel tak te hi an om meu lo ani te ru ma se star tam takte chuan chairle nal taka anom theinan an shisel na ta na chalo khopin eile in anin shek chin ti hi ishetelem mi zong clear bing nun milarte nun hi enlen na a darkar somni pali chung in en reng ang mai ni in an che chiat na emo an che chat na te chu khovel pumin kan lo chang chup ani bera ma se an fans le mi pui mi mir mai ba ka hian lo te a lo clear bing tu an neya chumi te chu an agent le an manager te hi anni chuan an star vil mek te chu an nala
an moi renga sum tam tak an tho chwa theinan an pon lam lan dan chu apoi mo ani ti sia in an ri na pai turin diet plan shisel lo tak tak te po an zom tir chin zunia casting couch an ti po hian hun rei tak chung chu in hial na ati chuak to ani a om zia chu me chechen khatte chuan Hollywood movie chang tur hian an taksa an phal raya ti chuan chumi aya chuan movie a role an nei thung chin ani hetiang thil bol lo le ten om me che taksa le movie role in thleng na hi thil thleng tak tak ani thu Hollywood actress chelo berte zinga mi Megan Fox chuan aron nem nge chiang lebo GQ in an interview na chuan Megan Fox hian Hollywood legends te chuan mutura an kau thu le ani po in phur taka awa mu hlom thu te ma se ahmun awa thlen chuan in bum na mai ni in mutpui tura somin a aya movie role chatak pek an tiam thu asoya ma se pom du lo thu soin he industry a mi pachal lang tam tak te hi chuan industry chung ve kami me chetam jok te chu an mutpui thei thu le ani ero chu tiang mi ani ve lo thu alo soi chuak bokani Hollywood control tu le achai kwal tu mafia hi anom ni in an soi to china tak tak ni mo kumsang kha zakwa somnga kum khan life magazine chuan thu thin chong tak mai trouble in Los Angeles ti chu anti chuaka chu thu zia ka chuan Mickey Cohen le a thui shwai mi tlem te te chuan Hollywood hi an optlat thu le a phena thil swa le bol lo tam tak tia an control vek thu an tar langani he thuruk hi Hollywood in thai bo adu le kumkhwa a the ngil adu to ni ma se zia ka om ani miaw wangin thup tak tak thei ero ani lo thungani ma se zo na ni ta chu khang Hollywood mafia te khan an thu nei na le an ro rel na chu in hlan chong zelin voin ni thleng hian an lo omangem ti zok hi ani Hollywood celebrities te hi milar tak ma ni se mishing ve thawan ni a chu wang chuan in chui khut chang le che chiat na te po an nei ve chin chung tianga an har sat na to le an ming chiat na to te chu an ma ni maya an ching fel zo lo ani chuan siam tha thei tu entirnan Michael Citrick te ang hi an roi mai chin Michael te ang hian an tho ber chu industry chunga lodai swal pal ming chiat na le mual pho na to ka mual pho taka om mek te chan chua hi ani an chat na le an thiam zok zia te thailangin press lama thu an thedar kwal ve ngal char chara ti chuan mi puin chu celebrities an huat na le ngei na te po chu an chan chin thalam hlir an thedar ta ka wang chuan zoi zoya lore in kan lo thengil zui ve mai tabuk chin ani olsam taka soidon chuan kan celeb te hian an ming chiat na khu bo tu tur an du ani chuan man choin an roi theya an ni chuan press le social media mun sang sanga celeb te ming chiat na khu bo thei tur an che chat na le an dik na te an ti dar sakta chin ti na ani ber chu AGZ man ti mai an pian ni thla le kum mi sha du tat lo zep tat le an kum dik tak aya in soino pang fe hi Hollywood industry a me che ho zinga anom nu Hollywood actress me che pakhat a ming tarlan lo phei chuan internet website pakhat te chuan a pian ni le kum dik tak an lo tarlan awangin an laka thubuai alo thelu thial to ani lem chang chin te hian an hun tam zok hi lem chan nan an mang china chumi om zia chu kopui nei to an lo ni ani po in hun rei tak chu an kopui te lakata an om bo chin angai ti na ani ti chuan an chan pui te mai ba ka khru te ho nen hian hun tam tak an mang ho te china an mel ngei le run zong tak an lo ni bik lo phei chuan in ngai na rok khopa changdunin an om tlan nge nge yangaya hetiang hun hi helama chakna nei tlem deuh tan chuan tluk na thlen tam na chat ber na ani kopui nei reng chunga an chan pui te ne na lo in chul nel tama ma te po hi an om nuk chin atam zok te chuan movie an chan top rualin anin kar chu an ti top mai zela ma se local thui fal ma lar chuak haka an kopui te nen po a in chen pha ta te pon nom noala in nei zui ta dai po soi tur ting chuan anom ve chung zinga alang sar zol te chu Angelina Jolie le Brad Pitt te hi anni pahnih po hi Mr and Mrs Smith an chandu na changa in ngai zong ni in khati lai kha Brad Pitt le Jennifer Aniston te in nei lai ni a ma se in chenin Jolie nen hian anin nei ta kha ania chutiang bokin toilet star
Kristen Stewart po hi Snow White and the Huntsman at san lain an director Rupert Sanders nen an lawin chu e kha dewa abial pa Robert Pattinson nen anin kara to pha ta hialani kha aril runa an pa tilvel ngut thul ma se vo in ni thlengin adai dik thlei thei to lawani khati lai khan lawin sum deuh ni sila chuan in nei te po anin nei hial to ma na le engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri phot mai sela le peka ai ngai nom le bengwar thak jok nen kan lo ki le thuayenga min lo thlir sak le chhu don nya chumi ma chuan thlir tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule